Awle, tunlai Covid 19 hripui leng mek avangin mitin te pawn chhuak thei lovin mahni in lumah kan inkhung bet mek hlawm a ni a. Chung avang chuan mahni hna tul leh thil pawimawh te pawh khawih thei lovin ti hian kan tawm im thep thup mai a ni. Hetia lockdown kan han nih takah chuan kei pawh tih tur dang em em nei bik si lo chu ti hian thawnthu chhiar lamah in ram tang ve tawp mai teh ang tiin thawnthu chhiar ve ruai mai kan rawn tum a ni a. Nimahsela mite angin tawngkam kan thiamna te leh kan thil hriat zauna te in aaa duhthu a sam tawk lo avangin chhiartute beng a tlung tawk lo ang tih pawh an hlau khawp mai. Nimahsela theihtawp kan rawn chhuah ve dawn a, tawngthluk leh thu kan hman te pawh a lo dik tawk lo a ni thei e. Chungah te pawh chuan ngaithla tuten min lo hrethiam hram hram dawn nia. Le, tunah chuan thawnthu lamah hi lo lut ang. Nu leh a behbawm chhiartu Arsia ram. Zan lai a pel tawh a, zan boruak thim leh vawt reh ruih mai hnuaiah chuan a ral khata tlangval aw puam lian zet tawh maiin Nu tia au ri tuar chu a thang khawk ri rawng rawng mai a. Chumi hnu rei lo te ah chuan a aia ring zawk fe in, Nu, second thum pawh liam hman lo. Nu, eng thil tak chu thleng ni maw? Rei pawh a rial lo, pawr tak leh ring takin, Nu! Nu! A chang phei chuan thinrim aw rawl tawp a au te pawh a ang hial tawh zawk a ni. Ral lehlam hla lo te a inding fir fer leh chutlai thenawm khawveng leh a chhehvela muhil te pawh chu an har a ni tih hai rual lovin an electric bulb chu a rawn eng zui thliah thliah a. Tukverh inhawng rin a rawn chhum zawn nghal rak rak bawk a. Ral lehlam atanga tlangval rawl thar aw puam tel tawlin Va bengchheng ve! a rawn ti al al chu a aia ring fe maiin Nu! tih ri bawk chuan a zui leh nghal zat a. Chu rawl thar aw chuan I mawl ami? a rawn ti zui ve leh nghal thuai a. Ring leh pawr fe mai hian Mawl e! Nu! Eng thil tak chu thleng ni ang maw? Tuma hriatthiampui phak lova tlangval zurui pakhat concrete in lianpui kawt kai kawngpui a au ri tuar tuar chu tunge a nih an hre thuai a. A then chuan a mawl mang e aw, zan reiah pawh zahna chang a hre lo em ni ti tawk an awm laiin a van zia lo thin e aw a ni tak hi chu ti a lo nui vur vur leh lo nui ruh ruh pawn bang chuang lo. Tlai ni tla tur sen dul ruih mai hnuaiah chuan tlangval pahnih an lo lang a. Hnathawh kawr fai lem lo tak leh thler deuh hnik hnek an ha a, cement nawi an kai liai bawk a. Mi hausa tute emaw insaknaah cement uak khawiin an inhlawhfa chiang a ni. An lukhum hmathlawk hnuaia an sak hmel no lo ve tak tak nisa em nasat tih hriat renga uk deuh khak tawh chu. Cement nawi leh veivut ten duh tawkin tual chai nan an hmang a ni tih hriat zetin a bal rang nen nuan bawk a. Pakhat zawk chuan, Thianpa, kei chu ka ti ve lo mai dawn. Ka la ti ve ngai si lo a, haw tlang zawk mai teh ang. Ka awmna ten an hriat phei chuan a chi loh dawn em ai, a ti nang nang a. Pakhat zawk chuan a thianpa bana pawh luih deuh pah chuan a ho lutuk. An hre kher nang. Nitin kawl a ni chhuak chhiarin a kum a tluanin kan inhlawh ve a, vawi khat lek te chu engmah tham a ni lo. Hnathawh ha vanga taksa na sil ṭhem ṭhum te hi a chhawk hahdam a huai thei sin. I pawisa i ui a nih pawhin keiman ka khilai mai ang che tih pahin a ṭhianpa chu a pawt lui deuh ṭawng ṭawng a. Lungrual zan lo chung chuan veng mawng lam a hmeithai zu zuar in lam chu an pan dun ta nge nge a. Tin, heti hi a ni a, chu in atanga chung tlangval pahnihte an lo chhuah leh hnu chuan thil a danglam zo ta. Kei aiin i bal bik em? Kei aiin i fai lo bik si min si suh tih zai re re lovin an rawn inkuah chhuak dun lawp lawp tawh a. An polite dun tawhin an inkhêr dun hmel khawp mai. Hmangaih ber ka tawng ta che ti ni awm fahranin an inkuah hnuang a, kawngpui pawh an tan chuan a zau zo meuh lo. Kawng sir tawn tawn chu an hrut dun thuak thuak a. Hmeichhe kawngkal thenkhat phei chuan hlauin an hel dek dek hlawm a ni. An ni lah chu nula leh tlangval induh tawn tak infawh tum ang maiin hmai thal he hawiin an han in thlek dun leh ren rawn thin a. Bro, nang hi ka thian tha ber i ni, min lo hmangaih ber mai tih leh nang anga thian tha hi ka la nei ngai miah lo tih te chu an hmang dun ngun khawp mai. Inhmangaih tawh tak an ni. Kawngpeng thuam an thleng a, mahni in lam pan ve ve tura an inthen a ngaih tawh hnu pawh chuan an inkalsan hlei thei lo. Chhun lama an hnathawh dan te chu an sawi dun leh rih thin a, an vai mistiri leh vai helper phakar zia mawlh chu sawi nuam an ti a ni ang, thinrim urin an sawi a, an rel zui hrep a ni ber e. Remchang hmasa bera velh an intiam hial nghe nghe a ni. Rei ngial hnuah an inkalsan thei ta hram a, boruak pawh a hahdam ta deuh huai mai. Mahse, a hranga pakhat ve ve an kal chung pawhin kawngpuiah chuan an leng lo lek lek tho mai. Zuin ngai lo a ni bawk a, pakhat zawk chuan kawng sirah ar chaw a bun leh zuai thin a. A awmna in a thlen dawn chuan a theih tawkin a taksa chu a thunun hram hram a. Tunah chuan a ngil thei ang ber a kal hram hram a tum a ni. Chu chu a duh tak zet bawk. Mahse, a thei mawlh si lo. A kal kat leh nawk nawk thin a. Inthlahrung zetin a hma zawna kawngkhar tlem lo inhawng kau sa deuh chu a kik dat dat a. Chhung lama a inkalh chuan loh avangin a hawng zui a, thlamuang lo zet chuan a lut zui ta nghal zul zul a. Chu inchhunga nu ber chuan hmun a lo hawl fai mek a. Tlangvala lam chu a lo hawi thuai a, Zanin chu i lo va haw tlai ve, in hna laklawh deuh elaw, khua vawt tawh si a, i inbualna tur tui pawh kan lo lum sak che a, va inbual thuai rawh, i inhlawhna pawisa te i rawn la nghal em? Ehe, i rim chu eng rim nge? Zu rim i va nam ve! Pa ber sitting room a TV lo en mek chu A rawn ding ter nghal zawt mai a, tlangvala chu inthlahrung takin kawngkhar bulah chuan a ding ngawi reng a. Pa ber chu a lung a awi lo a ni tih chu a mit vai ruai chung pawhin a hai si lo. Zu a lo in ve kher kher chu a inchhir ram ram mai. Pa ber chuan a remote control hum lai chu thuthleng seiah chuan an theh thla nghat a. A kut vei lama a kawng dawmin a kut ding lam zung chawl chuan a hma zawna tlangval chu a kawk va a, Ka inchhungah hian zu rui chungin i lo lut ngam elaw? I zak chei na nge? I pain a boral san che avangin khawngaihna avangin ka la lut che a, mahse tunah chuan he in hi chhuahsan nghal rawh. Engei la din reng chhuak vat rawh ka pu. Min ngaidam rawh, ka chhuahin khawiah nge ka kal ang? Tia sawi chhuah a duh a, mahse, a tawng ri chhuak zo si lo. A tawng chhuah chuan a mittui a hnai dawn tlat a ni. Chu lah mipa a ni a, a duh der si lo. A mitthla a pa a lo lang a, a pa dam lai kha chuan chhungkaw hlim ve tak an ni thin asin. Mahse, mi hausa fa rokhawm tur nei a nih ve loh avangin A pa boral hnu chuan midang bela a awm a ngai ta si. Tin, a thin a rim ve deuh reng reng bawk a ni. Nitin a inhlawh fa ve a, a thawh chhuah ve chhun sum tlem te pawh a bo a bang awm loin a awmna te hnenah chuan a chhung lut vek thin a. A vawi khat zu invanga chuti tak mai a, an ti chu na a ti ve bawk a ni. A inher thut a, a thawmhnaw hak lai nen chauh chuan chu in chu a chhuahsan zui ve ta nghal a. Mi dawr kawt remchang laiah chuan a thu a, zan rei lam a nih tawh bawk avangin amah hmutu pawh an awm tawh lo. A rilruah thil tam tak chu a lo lut a, a pain a thihsan hma lutuk chu pawi a van ti tak em. An chhungkua a hlim taka an awm laia mitthla a lo lang a, dan rual loin. A biangah mittui a lo luang ta zawih zawih a, a ruih lungpuam vang em ni? Ka nu, tiin a phun chhuak sep a. A thutna atang chuan a tho chhuak a, chutlai hmun chhuahsan chuan a theih anga hmanhmawhin a kal pei zui ta chiang chiang a. Concrete building in lianpui chhunga bathroom light chu a in off ri kauh a, bathroom kawngkhar chu a rawn inhawng zui a, a chhung atang chuan pitar tiang hawl pakhat a rawn kal chhuak chhet chhet a, zanin zet chu eng a ti teh reng emaw ni, a muhil thei der lo mai, khuma muthilh tum a rei fe mut sual a, a leh tap tap hnu chuan zunram thiar turin a tho chhuak a. Tunah bathroom a rawn chhuahsan mek a ni. Mizo in tam zawkah chuan bathroom leh toilet a inzawm miau thin si a. Tar upa lam chak tawh lo tak a ni a, Thana leh ruhseh benvawn a neih avangin a tan chuan chet zung zung a harsa hle a. A tiang hawl dawrawm tak mai chu amah chelh dingtu ber a neih chhun a ni. A pasal chu a hre chhuak a. A ngai ve vawng vawng thin. Mahse, upa lam a ni tawh a, lunglen a ti lang duk duk rual a ni tawh si lo. Midangte hriat loin damlai hringnun hreawmna leh khawharna chu a tuar ve ngawt ngawt mai a ni. A khuma mu tur chuan a let leh bauh bauh va, chutih lai tak chuan a thin ti thawng dawt turi a lo chhuak a vang chuan a ding ta chawt a. Nu! A theih anga rang chuan a inher let a, a thawm hriatna lampang pan chuan a kal bek bek a, a ri reng mai bawk si, Nu! Tukverh parda chu a keu dek dek a, kawt lai kawngpuia tlangval a naupang tak thawmhnaw bal leh zawr deuh mai chu karen eng ri riai atang chuan a hmu rei ruai a, Zawite mi hriat tham lovin ka fapa ring tak maiin Nu! Kawngkhar hawn tumin a theih anga hmanhmawhin a kal a. Mahse, pen khat chauh pen pawh atan thil harsa a ni si. Harsa tak chungin kawngkhar bul a thleng a, hawn tuma kut a phar chhuah lai mekin a bulah nu pakhat a lo ding a, Hawn sak suh, ruihhlo ti mi lo lut ah ka duh lo. Tunlaiah misual leh pawi khawih hre lo an tam tawh em hi. Nang khawngaihin enkawl che mah ila, I fapa zu rui leh zel chu ka thei lovang, tiin a room lamah chuan a letsan leh ta nghal daih a. Fapa beidawng leh mang angin hnemtu a nu ang chhung hmangaihna a mamawh a, kawtthlerah a zu ruih lungpuam nen mittui tla phungin a au va. Hmangaihna leh khawngaihna nen a lo thlir reng thintu a chun nu lahin a tan tih theih a nei si lo. Chhungkhat leina hnai an neih tawh loh avangin amah tar chak lo tak pawh chu mi khawngaihna zar zavin a la nung ve hram hram chauh a ni si. Kawngkhar chhung lam chu a hnung zanga behchhanin a ngheng a, a mittui dan sen rual loh chu a biangah a luang zawih zawih. Ring tak maiin nu tih lah chu a ri reng mai bawk si. Hmangaihtu tan tawrh zawh rual a ni tawh lo. Tukverh a inhawng ri rak a, Bawia, engati nge khatia i awm? Zu te engah ngei rui a? Zan a rei tawh si, au vak vak tawh suh. Tinge kawng min hawn duh loh? Bawia, va haw tawh rawh, i awmna te pawh an zahawm. Zanah rei tak tak lian chhuah loh tur asin. Enge min rawn koh chhan ni reng reng. Engmah, engati mah, ka lo ko tawp che. Nu, ka ngai che. Tukverh hawn pawh a ngai lo, zan a rei tawh, in beng thleng, kan muhil thei hleinem. Va mutsan rawh, a ruih vang mai mai a nih khu. Khua var hunah a reh leh mai ang. Tukverh inkalh rin a zui nghal a, ring taka nu tih ri nen ka nu, nu, nu a rikna lam chu a hla tial tial a. Ral hla takah chuan thinrim leh beidawng tih hriat takin Awmze nei lova au ri rawng rawng chu a tham ral raih raih a. Tukverh kalh saktu chu room dangah a lut bo nghal a, tiang hawl chungin a hnungah muang changin a zui ve bauh bauh a. A bianga mittui luang zawih zawih chu a kut phah zur tawh tak chuan a nuai fai a, mahse, hrukhul sen rual loh mittui chu a lo luang zel si. Chhuat laiah chuan a tlu hnawk a, a thinlungna chuan a taksa a chakna la awm ve der der chu a hip zawh sak ta si. Boruakah chuan thil var eng a lo zam chiai chiai a, a lam pana a pasal thi tawh hnu lo kal mek chu a hmu ruai ruai a, a fiah telh telh a, khawngaihna leh hmangaihna mitmeng nena a kut dinglam rawn phar chhuah chu a lo vuan let ve a, vawikhat a thaw ri hawk a, a thaw ri chu boruakah a tham ral zui ta riai riai a. Zing dang ang bawkin thil engkim chu a dan pangai angin a rawn inher chhuak a, zing khawvar eng mawi tak leh zing ni chhuak eng mawi tak te pawh pitar pakhat lungphu chawlin a boral a tih leh lengkir kham ko sang tak hnuaiah tlangval pakhat ruang an chhar tih chauh lo chu.